Ka channel ah kalau lom le vek chewa don chum video ah chuanin bawng sa tui le ol sam taka siam dan kan en ho ve le thung don ani video hi to thlengin min lo en sakula min lo siam ve le theuh don nia tuin ti ve nge ke ring bola hian bawng sa silfai sa ka da tomato le bawkbawn silfai sa chan sa nin a kan na tur bel kan chuanga tel kan lei luta kan tel chuan hi hmui huna purun sen chan sa kan thla kanga purun sen hi tlemin kan chuang sen deuh thap phut dawn ani kan purun sen chuan pawh kan hmu ang hianin a lo sen deuh thap tawh a hetia lo sen deuh thap hnuah hianin sawthiang leh purun var her som sa kan thla kang ngun deuhin kan chawhpawlh anga chuan tomato le bawkbawn le hmarcha hring hmarcha pui a pumin ka thlak a heng ho hi kan thlak leh bawk ang tomato hi lian pui pui a ka chan na chan chu tihian a kawr hi na kinah a zawrh deuh hlek hunah khanin kan la thla dawn ani tihian a khat tawkin kan chawk leh thin dawn nia hei tomato pawh a lo zawrh deuh hlek tawh a kawr a hih thei tawh a kawr hi kan hik tawh ang hetia lo zawrh deuh hlek hnuah hi chuanin a kawr lak thlak hi harsa tawh lo a tihian a vaiin kan la thla vek anga chuan kan tomato chhuan te tlema lo zawrh deuh hlek hnuah hianin masala kan thlak tur ho kha kan thlak tanang ei eng fian te chan ve ka thlak a chuan red chili powder fian te khat ka thlak bawk a chuan pickle masala fian te chan ve ka thlak leh bawk ani heng ho zawng hi masala ka tel tur chu ni a tihian masala hel rim te hi kan chuang re leh phawtang chaw ngun hi a ngai ve nia masala hel rim te kan chhuan re hnuah chuanin bawng sa kan thlak tuang kan bawng sa silfai sa ka tihian ngun deuhin kan chawhpawlh ang tun tuma bawng sa ka rawn siam dan anga siam hi ol sam reuh lutuk a chuan kan hmu ang khanin bawl hlo hmuh han har sa leh hau tak kha kan hmang lo bawk a in lo siam ve theuh dawn nia chi a al tur tawk a al leh bawk a chuan ngun deuhin kan chawhpawlh leh ang chaw ngun hi a ngai kan tih tawh kha chawhmeh reng hi chu siam atang hianin vil uluk a ngai a chawhmeh tui kan siam duh nih chuanin kan vil ngun a ngai em em ani tihian rei vak lo kan chhuan hnuah chuan tui kan lei anga chuan cooker hi kan chhin anga kan phit tawh dawn ni a hmin hma zawk na turin cooker ka chhin a tihianin ruk voi sarih bawr vel tal ka phit dawn ani sa hi chu kei chu hmin tha deuh hi ka duh thin a tihian voi sarih vel chu ka lo phit ta a ka duh tawk tawh hei ka nghak dai deuh hlek a kan hmu ang khuanin khu a lo hmin tha tawh a hei bawkbawn te pawh hi tiang kan chawh chuanin a lo kawi ta vek ani kan hmu ang hianin hei a hmel lan dan a mawi em em a a hmel lan dan a mawi ang bawk hianin a tui em em ani a tui te pawh khu a tak tha a bawkbawn kan thlak leh tomato kan thlak te khanin a tui te pawh hi ti tak tha ani tihianin a tui tam vak lo tura kan duh chuanin gas kan on anga tui hi kan chuang kang leh deuh hlek anga kha kha chu keimah ni duh dan dan ni sela tihian bakhawr emaw dania kan neih chuanin kan thlak lenga kei chu dania hi ka ei thei lova chuwang chuanin bakhawr te hi ka thlak thina ase tun tumah hi chuanin bakhawr lei sa ka lo neih rem chan lo awangin bakhawr pawh ka thlak lova mase bakhawr thlak lo pawh hianin hei a rim hi tui lutuk a a sa pawh hmin tha a a hnip sat ani ole ka channel min hlut saka min subscribe tu te leh ka video min en sak thin tu te zawng zawng chungah ka lawm a thinlung takin lawm thu ka sawi mawlh mawlh a min la subscribe ve lo te pawh khanin ka video hi tha in tih zawng ani chuanin khawngei in min lo subscribe ve ula like leh comment te share te pawh min lo pek sak ve dawn nia ka lawm viau ang ole hei tunah chuanin gas ka off tawh a kan hmu ang hianin hei gas kan off nu phei hi chuanin a hmel lan dan hi a mawi leh zual ani ole tun tum video tan chuanin duh tawk leh phawtila video leh bekah kan zavai in ei tur tui tak tak te nen kan in hmu leh theuh dawn nia